tuna kan Thawnthu ngai thak le tur chu FANU PEPPERINA ti ani man lai hian ram hnuai hian tleiber nupa hi an chenga ni leng hian anupui chu hla a sak thina tu kha chu anupui chuan o ka pasal du tak izai thiam lutuke ma se marchashin ke chak hle mai atia a pasal thoi thei tak mai chu marchashin zong tur chuan a thlok ta wang maya mel tam tak a thlok to a huan a mu apiang te chu a en zera ma se marchashin pakhat ma a mu bok si lo huan then khata te phei chuan thei kunga te chuan theira pakhat ma om lovin white star par chaute alo oma ani lo le marcha te chu an lo min vek to a an lo tai hler hlur to mai bok si ni atopa chuan ram hnuai chu a pel ta tia chuan huan pakhat a hung na sang tak mai om na hi a thleng ta hlol maya chu huan chunga chuan asir tin maya hian thei hai kong hi alo ding tlar tuar maya chung te chuan huan chunga ni salu tuk tur le thlena tak te chu lo hlia in alo dang thei hial ani an hlima te chuan pangpar chi hrang le theira te an om tiar tuar mai boka ma se chu huan hung na bang chung lama chuan nun na nei om ang thil dang reng sawa pheng phele pe motal po mu tur a om lova are hian are tlok mai ni pangparim te ero tui em hian an nam chak mai thunga tleiber chu huan laia chuan a thlok pheya chuta chuan le marchakung wang em mai chu alo om ta ni chu a hna hring tlar mai kara chuan ara hring lian thatak mai chu emerald ang mai hian alo ra tleng hlat maya chuta lom em mai hian chu sawa chu a thlok hole wanga anupui hnena chuan khovela marcha hring moi ber mai a hmu thu chu a hrilh ta a chuta anupui chu huan omna chuan a hruai ve ta hala ani chuan tuiti em mai hian a ei ngal ta bor maya chuti chung zong chuan chu huan nei tu jean chu a summer house a chuan a lo mu thil lai hi alo nia atlang puin kumsom pahnih chung chu mulovin a om thina kumsom pahnih dang le chu tui takin har me lovin a mu hil thina chutia tui taka alo mu thil lai ani wang chuan tleiber lo lut le chuak te chu engma a hrelo ani po ni se a har hun chu a hlavak to lo hrim tleiberin marcha hring alo chuk vel lai chuan mangche fashion mai hi aneya amu po chu atal maya tleiber nupuin marcha mu emerald ang maya tlever mai chu akung hnuaya ada an nupa a an thlo bo le chia chuan aron har ta hlol maya ati thin ang chuan jean chu a tho vele chuan a hanzimar vel wana a ham bui mai boka chuta a marcha duat em chu engting nge lo omzel ti hmutur chuan a kal ta ngala chu a marcha duat tak mai ke som awa hmu a han thin rim zia le lom lo zia mai chu tiang tak ngei oma ron che chu tunge niang ti chu ngei to thiam lo a huana la chuan sawa emo ran sa emo ran nung tak ngel po an cheng si lo jin chuan ka huan pon khovel rap thak taka tangin thil thalo lutuk mai aron wang lut ani nge yang atia rang takin a huana lo lut chu azong ta hala engma a mu bok si lo ma sela achi atui hring tlewat mai chu a muta mak atizok khop maya a summer house a chuan a keng luta cotton puanin a tuama uluk takin bunker kwa ka chuan ada ta nitin ava en thina chutia a en pa chuan a marcha hlo tak kha ngai to in a thole hal thina tu kha chule atui da tha chu alo bo dei maya a aya chuan nulater ute thaber mai hi alo thua akele ratanga a chip thleng mai chuan emerald thringin a in thuama a ngonga chuan emerald lian zet mai marcha hring ang che hi a or boka jean chu ngoi choi takle hlom lo tak mai ania chu thil ter te a hmu chuan alom em maya ani na taka chuan no pangai na mi tak ani boka chu thil dim doyom tak mai le te em mai hmu po chu alom kher mai ti chuan chu LAL FANU PEPPERINA en kol chu ati tura ada nge tlat maya a ming po chu nula ter te chuan a hril ani
chutianga a enkol vel chung chuan kumsom pahnih alo ral ta der maya nung chang thatak jean chu amut alo hin le ta reng maya ma se amut thil hlanin a enkol thei dawn silova lal FANU PEPPERINA chunga chuan engthil nge lo thlengang ti te angei tu chuan a ril ru a buai hle maya ma se chuti hun lai vek chuan lalpa ro pui tak mai hi a minister nen chuan sapel turin an lo ram chuak hi alo nia chutiaram hnuaia an kal lai chuan huan hungna sang tak mai omna chu an ron kal thleng hlol maya a chhungah chuan eng ang thil nge om ti chu an hriat chak awang chuan bang chu an ron luan liam ta a chuta lal FANU PEPPERINA hmel tha le dawm em mai hmarchakung kianga lo thu chu an hmuta a lalpa chuan a hmuh vele chuan a hmangai ta em maya a tangkam thiam thei tawp chuan a nupui ni tur chuan angen hian angen ta a ma se lal FANU PEPPERINA chuan moinhai taksi hian alu alo kun pa chuan a thei lawang he huan nei tu jean izo anga yang jean chin than van doi thlak tak mai nei chu a changa mihring sa ai hi ania ti in alo changa ma se chutia a chan lai chuan lalpa chu a hma a alo thing thria nula chuan a han en chianga khovela atlangwal mu to zong atlangwal mel thaber nin a hria a ti chuan a thinlung po chu alo nem ve ta dewa chuti lai tak chuan jean pen thom chu an theta chu vele lalpa hne na chuan man moin huan a hen biru ngal ro chuan ka guardian hne na chuan I thu soi nga thaturin min kalo tum don nia ati zunga jean chu alo lan rual chuan a nar chu len vut maya fi fa fum mishing thisen rim ka hriania aron ti chur maya chu vele lal FANU PEPPERINA chuan du tak jean I du chuan ke ma hi min ei theyang a chan po helai hian tu mishing malom si lova alo ti vata chuta jean chuan a kut chu lak sakin a fopa a chul sakpa chuan kanun na du ber ini alom nang ai chuan brick tele lai pui ngul te pok ei jok mayang ti in na changa chumin hu chuan lal FANU chuan fing tak main an ti dan chu herdang lamin jean mut a hun don ta sia ama chawin chulai huan hung chunga chuan engtin nge lo omang ti te chu mitui tling pang chung hian a han hrila thinlung thatak nei tu jean chu ain ngei to buai le ta hle maya a topa chuan mizom tak nei tir mai a that arin thu te chu aron soi chuak ta a ma se a phu tok tur pasal mu chu a har sat tur thu le lal FANU PEPPERINA chu mei chezinga a hmel thabik ber ani bok wangin a pasal tur po chu mi pazinga a hmel a thahle turani te a han ti zoma chu thu hriat vele chuan lal FANU chuan rem changa langal fatin ama a hmel that ang boka hmel thave chu pasala nei tir chu a phal ngei turin tiam turin angena jean po chuan rin om takina tiam hala lal FANU chuan a mu dei to ni ti la chu a hre der si lovani chuta lal FANU in akuta han bena thingbuk kar atanga lalpa ropui taka in thuama lo chuak a han mu chia mai chuan mak ati hle maya empo chu lo ni se lal FANU le lalpa te chu kut in kai riala an han tin dun me chuan jean po chuan anni ang reng in me tur hi ala mungai lovani ti chuan ani nei po chu a phal sakta a ani nei da po chu a man mo the ang berin an lom ta a chan po jean chu a ham na sa to mai sia a bule lok thina masela anin mang tha don me chuan jean chu a tap na salutuka ami tuite chuan anti har thei zela angai tu ana chuan azui zela chuta voi khattal a mel mule a chak na chuan a tur na sa box sia ti chuan thurawa achanga awa uma alu chunga chuan a thla waza phat phara lal FANU la chu alo hlim hle meya a pasal chu zoite te hian hlim mel takin alo bia ti chuan butur chuan a thlok ho le ta ma se alal FANU duat tak mai chu amit thla a cham tlat mai sia a ha dam theilawa ti chuan muwa achanga awa thlok le ta an lu chunga te chuan awa thlok kwal vela lal FANU la chu a pasal kianga chuan alo nui ver maya jean chu a huan lam pan chuan a thlok le ta a ham na se em to maya ma se adu tak PEPPERINA mit meng moi tak chuan aron en ang mai hian a hria amu hi le theita tlat lo maya ti chuan muwa achang le a vandum polri maya chuan a thlok le ta
sang taka tang chuan amit fia kek kok tak chuan azuk thlir le a hlat taka lal fanu lal in chunga alu lai chu a muta a ti chuan jin fel tak mai chu lung oi takin a thlok ho le a tui takin amu hil ta ani kumte alo vei zela lalpa chuan anupui mel thatak mai chu a hmangai hle maya ma se lal ina mei chedang te chuan an lo thik em maya abik takin nalfa pa du om ber mai ashina tang phei chuan an thik na chu anasale zwala achia da tur thlentir ngei an tum ru hle maya darkar tam tak tak an tha thei dan tur ngei to in hun an hmanga thanga o tir thei dan turte an ngei to aboka zantin mai hian lalnu pindan bula chuan an vakala amut le mutlo an ron entrina zoite hian lalfanu pepperina chu amenga ma se khovel pum chu an mu hilani an tia lalnu hian a emerald chu engtiklai po ina orthina ma se ani ina taka chuan talisman ania englai po in thudik chau asoi thina mi tu po in Thawnthu lo soisela aron tho ata thudik aron soi ngal zat zel boka dot soi tu te chu zak tak le in chhir takin asiam thina ni chu tiang chuan chu emerald chuan zana an thu ron soi ri a hriat vele chuan nilove lalfanu pepperina te chu amu hilani khovel zok hi lo mu thu chu ti in lo changa chu tiang thom an hriat vele chuan chung mei che ho te chu kim ki chungin an kolbo le thina a chan po lalfanu chuan chu talisman chu or chung chuan an tina theidon lo ni ti an hriat wang ani voi khat chu le lalnu chu inbol turina kala a emerald talisman chu a phela ati swala le ya a inbol na hmuna chuan thei hmil ta hlo maya chumi zan chuan thik thu che tak nu ho te chu a pindan bula chuan an local le ta a kongkhar bula chuan lalfanu pepperina chu amu hi lova ma se khovel pumpui chu amu hi lani an vatia chuta inbol na hmuna tang chuan nilove lalfanu pepperina chu mu hi la khovel zo ka lom har chu ti in lo chang le a talisman o chu mun danga tangin lo chuak ani ti an hriat vele chuan lalnu pindana chuan an lu ru thema note khuma lalfapa tui takalo mu chu an thata an chan soma lalnu khum vela chuan an the dara athisen te chu lalnu hmuya te chuan dim te hian an tat boka atuk jing ma taka chuan chung mei che ho te chu lalpa hnena trap chung le lusun chungin an kala an thil mu rap thlak tak chu ven ve turin an ron tia ente che inupui mel thatak I hmangai em so hring ei ani so kan thil reng che kha tuna ama fa nge chu a eidu wangina thatania an tia lalpa chu alungai na thinrim em maya a chan po anupui chu a hmangai em mai sia chu ti chung chuan hring ei ani ti chu hai rual ani silo ti chuan anupui chu ramchhunga tanga hruai chua tha turin thu apeta a ti chuan chu lal nu hmel tha le dum tak mai chu rama tang chuan hruai chua ni in rong takin tha ani ta a chu ti lai ve thung chuan mei chhesual rap thlak tak te chu an ro man na rap thlak tak a hlo le na wang chuan an lo lom em mei thunga ma selal fanu pepperina thi chuan a taksa chu marble var bangsa taka changa ami chu dila tuya achanga apuan hring ba chu munzau taka hnim hring dwa hlua a changa asam kirsei moi tak thin chu hnim jam chi moi em a chang boka a hmui sen vam ham mai le a havar moi tak mai te chu rose par moi tak te le narcissus par moi taka te an chang boka a tharau chu sawa in hmangai taka changin dila chuan anin zuia lalfanu pepperina top nangai lungchhiat thlak tak awang chuan ni lengin an sun thin ani nitam takaral hnu chuan anupui hmel thatak mai thil swal rap thlak tak ati ni angin the tho ma sela asun lo theilova ramchuak turin lalpa chu akala ahlim thei chuang silo ti chuan akal hazela atopa chuan marble var bangsang tak omna chu alo thlenta chuta chuan enge om ti hria chu achak ta riau maya ti chuan banga chuan alon liama himhring dup hunzau tak mai hi a hmuta a na nem te chu an lo tle siau maya rose te le narcissus te chu an lo par moi hle mai boka sawa in hmangai tak te chu dila chuan ni lengin lusunin an lo om boka
lalpa chawle hlimlo tak mai chu chulai hmun nuam tak mai a chuan ha chawl turin amuzala chuti pa chuan sawate tap thawm chu angai thla a chiang le dewa a topa chuan engkim a chiang ta nusual tak tak te phiaruk na chu a hreta vek mai a sawa pakhat zawk chu a pakhat bulah chuan tap chung hian alo nung le thengem le atia a pakhat zawk chuan lalpa in kan pahnih hian min mante ani a kan thinlung in hnei takamin dah sik laia angun hnama kan lu a voi khat vaya a tu zawk ma thimha sabik kan omlo thei chuan lalfanu pepperina chu lo nung le thei nge yang ma se a pakhat zawk hi thimha sa kan omani vai chuan ani chu tun angreng hian a om tong atia chu vele lalpa chuan thin phudup dup chung chuan chung sawate chu kova ani chu in ringsa em mai hian an lo kala an thinlung in siran chuan an ron ding ta a lalpa chuan angun hnam chuan a voi khat vaina an lu chu a fik ta muk maya ti chuan sawate chu a rualin an tlua a rualin an thitani chu ti rual chuan lalfanu pepperina chu alo lang ta ngala a ron nui vara a hma zong ain alo nal zawk to boka ma se mak tak main dilte phun mun zau tak tele hruizam chi te pangpar te chu an om ngain an lo la om vek thova chuta lalpa chuan a ruala ho ve tur chuan a som na samaya engtika ma a ring lo to ngai lo wanga phatsan tura thlak tak tak te po ati hlum vek tur thu te hrilin ein tiam na samaya ma se ni chuan alo hniala tumain an ti hrom thei to lo na mun marble var bang chunga chaw om adu zawk to thuin alo changa chuti lai tak chuan jin chu kum som pahnih amu thilna tang chuan a ron har ve chia alal fanu du tak kianga chuan a ron thlok phei ngala chute pa chuan chutiang chu aniang heta hian in chenganga kompui don choni a ron ti ngala ti chuan lalnu le lalpa tan chuan lal in ro pui em mai a saksaka chuta chuan hlim takin an om ta a tu ma in an chanchin chuan thangai to lo boka lalfanu pepperina po an thik ngai to lo ani kha zong kha ani e